Chibai vek ule, ka hming chu Maruata a ni a, tunah hianin in-house production feature film parukna tur kan chhungkua set ah kan awm mek a, vawiin hi ka hriat sual loh chuan day 15 shooting period bik ah shooting ni bik aw a ni sawmpanga na a nih chu, hun kan hmang mek a. Kan chhungkua tih film ah hianin ka character rawn play tur hi ma hriat a a ni dawn a, unau zing upa ber mahse han chik chet chet a, hei chu a upa ber a ni thei dawn mawn le a ngaihtuahna a khawsa zia hi tih tur ang deuh kha ka rawn play mai thei a, lo mai thei bawk a kha kha chu in lo en hunah in lo hre tur ah ngai ila. A hmuhnawm viau ka ring a, a script a tha a. I in en anga in hre mai anga. Hello, chibai vek u. Ka hming chu Tommy Rosang leh na ania. Aw in hmuh ang hianin kan chhungkua ah hianin school naupang ka ni dawn a, class 12 zirlai. Hei keimah pawh hi ka naupang tha leh in ka hria. Eiss. Tlangval ka ni thin a, tunah chuan naupang ka ni leh zuai dawn a. Aw kan chhungkua ah hianin unau zinga a milai ang chiang a ni dawn a, ka chhungte hian min ngaihsak vak lo maithei a. Aw chung vel chu nia. Aw shooting hi in-house production nge nge a nuam thin a, a light a, chemistry a tha bawk a, cast leh crew te an fel em em a, a nuam em em a. Champhaiah hianin scene thenkhat kan va shoot a, a mawi em em a, chuanin kal ve ta ro ro kan tia ri dil ah te khan an tlang a, Saiwana te kan zawng a, mahse kan hmu lo. Ka hming chu Olivia a ni a, i ni leh rinah khanin part chhe te ka lo chang ve tawh a, tunah hianin a aia part pawimawh leh hmuhnawm turah min thlang a, ka lawm hle a ni. A story ka chhiar tir hianin a ngaihnawm ka ti em em a, a tawp lamah phei kha chuanin ka hnuk a ulh hial a, chuanin hmuhnawm in tih ve ngei ka beisei lo en ve theuh dawn nia. Chibai ule, ka hming chu Lalawmpuia Ngente a ni a, Mauma Ngente. Ti maawm ti te min ko thin a. Hei tun hunah hianin in-house production feature film parukna tur kan chhungkua tih kan shoot mek a. Chuan a hma khan in-house production ah tho hian ka hausa ah khan police angin ka lo lang tawh a. Tin Rinni leh Rina ah khanin ukil tru zet ang kha ka lo lang tawh bawk a. Tun hunah hianin hei a aia part pawimawh zawk chhungkua ar kap thuama film hmingah chhungkaw pa ber part ka rawn la dawn a ni. Ka hming chu Siva Sawmtluangi a ni a, Puipui tih min ko thin a, tun tum kan film ah hianin Zualte angin ka chang dawn a ni. Film hi ka vawi khat channa tur a ni a, experience ah chuan a nuam ka ti em em a, chuan chan chhunzawm zel pawh chak a ni. Ka hming chu Vanlalmalsawmi ni a, Ambuja te leh thihna nen ni khatah te khan ka lo chang tawh a. Chuanin hei tunah hanin kan chhungkua tiah hianin kan ta lut ve leh a, a nuam ka tiin engkim kan tihnaah hianin kan inpawh a, kan hlim tlang a, nuam ka ti khawp mai. Tichuanin kan chhungkua tih hi Naupang atanga puitling tar thlengin en zawh theih vek a ni a, chuvang chuanin kan za vai lo en vek tur pawn duhsakna ka hlan cheu a ni. Hming chu Angela i ni a, in-house production ah hian line producer angin ka awm a, tunah hianin kan film siam mek hi kan chhungkua tih a ni a, in-house production la film paruk an siamna a ni a, kan location hman hrang hrang te hi Champhai te, Tlangnuam Gosen veng te. Tin, Aizawl khaw kawng hrang hrang te a ni a, chuanin he film hi day 25 vela shoot zawh kan inbeisei tunah hianin vawiin hi day 15 na kan hmang mek a ni. Kan chhungkua hi Lersia Play ah kan dah leh ang a, tin May second week ah in release man kan hlum a, Vanapau Hall ah kan release leh bawk ang a, in zavaiin lo en theuh dawn nia. Ka deuh Invite. Hei tu zuk bung nge? He ngu ta che a, nang a bathroom a i lut zawh chi kha. Aw em lo ka la lut lo. I lut bawk. Ka lut lo, ka lut lo, ka la lut. Ngawi ru. Come on, nang hi, thaw teh.